zona bung khat na amitaya fapa zona nena lalpa thu alo tenga thola ninevi khuwa khopui ro pui taka chuan kalla achung thu tlang au pui ro an sual na chu kama a alo thleng chho ta si a ti in nima sela zona chulalpa ma ata tarsi sa tlan bo turin athota a tin zopa khuwa a akal chuka tarsi span tur long amua ti chuan akal man chu ape a lalpa ma ata chu tarsi span tur te ne na kal turin longa chuan alut khata a nima sela lalpa chuan khina tak mai tuifin riata chuan atira tuifin riata chuan khipui na satak ate ta a ti chuan long chu ke don ang main aom ta a tin long mi te chuan an hlawa mitinin mani pathian an au threwa long chu an tan azan nan long chunga bungrua te chu tuifin riata chuan an pai chuak ta a zona ero chu long chung ril bera alo lut thaman to a amu a alo muhil dera chuti chuan long ho tu chu a hnena alo kala o nang muhil engti ziange ni thola i pathian koro i pathian chuan kan boral lo nan min ngai tua ma na ati a tin ho he thil thalo kan chunga lo om hi tu wange ni ti kan hriat thei nan thum i vorang u ti in anin behloma ti chuan thum an vora thum vor chu zona chunga atluta a ti chuan a hnena chuan he thil thalo kan chunga om hi tu wange ni min hril ro kan nge na che ina tho enge ni khoi atanga local nge ini khoi ramami nge ini engnam mi nge ini anti a ani chuan an hnena hebrai mi kania tuifin riat le khomwal siam tulalpa van pathian chu ka hlawani ati a tin mi te chuan an hlau na sata ema anhena chuan heile enge iloti ni anti a akhril to awangin mi te chuan lalpa ma ata atlan bowani ti an hresi a ti chuan anhena chuan kan tan tuifin riat hi a phone lo nan i chunga enge kan tiang an ti a tuifin riat chu a phone na satel tel si a tin ani chuan an hnena min lakang ula tuifin riata hian min the chuak ro u chuti chuan tuifin riat hi in tan a phone to lowang keima awangin in chunga he thipui na tak hi atle ani ti ka hresi a ati a nima sela mi te chuan khomwala kir turin an karvak vaka ama ero chu an theilova tuifin riat chu an chunga a phone na satel tel si a chu wang chuan lalpa chu an awa o lalpa hemi nun na awang hian min tiboral sula mithiam thi sen mo kan chunga ngat lul lo turin kan nge na che o lalpa nangin idu anga iti anisia antia chuti chuan zona chu an lakanga tuifin riata chuan an the chuak ta a tin tuifin riat phone phul bul chu are ta a ti chuan mi te chuan lalpa chu na satakin an hlau ta a lalpa hnena chuan in thoina an hlana thute an tiam ta a tin lalpa chuan zona lem turin sangalian tak alo ruat to a chu sanga ko chunga chuan zona chu ni thum le zan thum a oma bung ni na tin zona chu sanga ko chunga tang chuan lalpa apathian ne na atong traya heti hian ati a ka hriom na awangin lalpa chu ka kova anin mi changa seol ko chunga tangin ka awa nangin ka o i hria a thuk taka tuifin riat chung rila chuan nangin mi pai luta tuitam tak chu ka velin a oma
itui phone le itui in chok zong te chuan mi vur zela tin imit mu ata pai chua kania nima sela ibiak in thiang hlim lam ka hoile ang katia tui te chuan kanun na chenin mi hual vela tui thuk chu ka velina oma nim te chuan kalu atuam velani tlang bul to bread a te chuan kakal chuka lei chuan kumkhua atan akal na te chuan mi khar khuma ama ero chu nangin olalpa ka pathian khuar khurumata chu kanun na ila chuakani kanun na ka ko chunga achaulai chuan lalpa chu ka hrerenga ka tong trai na chu ibiak in thiang hlima inhen alo thlengani thil loi lo dot mai ngai sak tu te chuan anma ni ngil ne na chu an hoi sanani keiro chuan lom thu soina onen inhena in thoina ka hlananga thu ka tiam to chu ka hlenang chandam na chu lalpa ta ani ti in tin lalpa chuan sanga chu abia a zona chu khomuala alo chuak ta a bung thum na tin lalpa thu chu zona hna alo thleng non le a thola ninevi khuwa khopui ro pui taka chuan kalla thu soi tur katuk chehi watlang au puiro ti in ti chuan zona chu athova lalpa thu ang chuan ninevi khuwa a akalta a ninevi chu khopui ro pui tak azaw zong ni thum kal ani zona chu nikhat kal chin khopui chunga chuan ahan lut tran phota tuna chin ni somlia ninevi hi ti boral ani done ti in awa ninevi mi te chuan pathian an ring ta a chokhei tur ti in an puanga an zinga alian ber atanga ate ber thlengin sai puan an sinta a chung thu chu ninevi kholal berbeng alo thlenga alal thut pha atang chuan athova alal puan chu ahlip thla a sai puan asina vuta athuta a lalber le amilian te thupe kin lalber chuan ninevi khochunga thu apuangin achua mishing emo ran emo bong rual emo beram rual emo te chuan engma tem su se eitur ein tuipo in su se mishing le ran te chuan sai puan sinjok sela nasatakin pathian awro se ani mitinin ma ni kong thalo le an kuta pong nek na chu hoisan ro se kan boral lo nan pathian chu kirin ril rulam letin athin rim na nasataka tang chuan ain lam let lovang ti tuin nge ria ti in ti chuan pathianin an thil ti te chu enin an kong thalo chu an hoisan ti amua an hena asoito ti atum thil thalo chu pathian chuan alam leta atti talovani bunglina ama ero chu chuan zona atilung ni lo ta ema athin rima lalpa hena chuan atong traya o lalpa kange na che hei hi kan rama kala om lai ka soi kha ani lovem ni hei wang hian tarsis lama katlan bo thuai ani kha nangzong khongai na le lainat na akhat thinnel za ngai theile thil thalo then lo tura in lam le thin pathian ini ti ka hresia chuwang chuan olalpa tuna kanun na hi milak sak turin kange na che ketan hian dam a in thi athazok sia atia tin lalpa chuan ithin rim hi itidikem ni atia ti chuan zona chu khopuya ta chu akal chuaka khopui chaklam panga chuan athu a chuta chuan cholbuk asa a khopui chunga thil lo thleng tur chu mu tumin annuai hlima chuan athu tarenga tin lalpa pathian chuan alo ruata chu zona chunga azam tira a hreomna ata chan chuak tura alu zar hlia tu atan chuti chuan
zona chu uma wang chuan alom ta ema ama ero chu pathianin atu khofing cha lain sul rul alo ruata chu chuan chu akhera alo vuaita a tin heti hi ania ni alo chua chuan pathianin khochak thilum alo ruata tin ni chuan zona lu chu a ema athidanga atan chuan thi adil ta a ketan hian dam ain thi athazoke ati a tin pathian chuan zona hna chungchang thua ithin rim hi itidikem ni ati a ani chuan thi pha khop hia lakathin rim hi katidikani ati a tin lalpa chuan iha puilo i than tir po ni heklo zan khat thilalo oma zan khat thilabo ral le hi ilainata ninevi khuwa khopui ro pui tak achunga mi nuai khat le sing ni aya tam an ding le veipo clear theilo tele ran rual tam tak omna hi ka khongai lovangem ni ati a